Kan thawhna ah hian ah tuna kan hmuh ang hian hei tawng dang dang Burmese te Lai tawng te ah Hispanic te sap tawng te a ni tlangpui a tin amaherawhchu keini ah chin ho eng chu zawng hnahthlak deuh hi tawng dang dang kan hman avang hian kan buai deuh nuaih mai a amaherawhchu tuna hei. Chin tawng kan tih ber lai tawng kan tih mai hi hei hi Indianapolis ah hi chuan a tam zawk ten an hmang a ih lai unau te kan tih ah hian tawng dang dang an hmang ve hlawm a amaherawhchu tuna a tam zawk in a Hakha kan tih Halkha Halkha tawng kan tih mai ang chi hi chu a tam zawk hian an hmang a ni tin lehkha velah pawh form fill up eng emaw ngai chinah pawh hian Halkha tawng hian translate awm teuh a chutah chuan khatiang. Tawng thiam kha chu kan pe a, ani hian an lo sign ve zung zung a, tam tak thil a awlsam a ni. Tin, khatiang hre lo kha an awm ve teuh bawk a, tlangmi zingah hian khatiang hre lo tan chuan kawl tawng kan pe a, kawl lehkha ang chi te hi a ni. Tin, Hispanic ah pawh hian anmahni hian Hispanic an ti na a, lehkha thiam lo hian lo awm ve leh teuh a, chutiang chuan sap tawng an thiam loh mai bakah anmahni tawng form te an pe a, anmahni tawng pawh an lo thiam mang chuang lo a. Number tak ngial pawh han ziak thei lo te kha an lo ni ve hlawm a, chutiang chuan USA ah hian an lo khawsa ve nuaih hlawm a, keini in lehkha thiam deuh vek amaw hei changkang deuh chin deuh chauh kal tura kan ngaih ang chi te kha a ni thin a tun hma chuan marawh chu USA ah hian khatiang vek kha an ni lo va, lehkha thiam lo tak tak mahni hnam tawng pawh ziak thiam lo hian awm ve teuh a ni. Chuvang chuan USA ah hian aah mi chi tin kan awm a ni ber mai a, lehkha thiam te thiam lo te pawh kan awm khawm a, amaherawh chu kan za in kan in en hran thei lo tur khawp hian sorkar in system a nei ve a nei tha ve thung a, aah hausa tan pawn a nuam a, rethei tanah pawn a nuam a, kan inkar boruak a in thlau lutuk lo hi a nawmna chu a ni USA ah chuan. Helam hi admin building deuh bik a nia tin billing lam zawng zawng khan khawih tel a tin helam aw hemi building sang hi a nia keini ho awmna taka chu tihian a chungah hian a kim ve em em a medical te dental te leh OB kan ti mai ang chu OB gene nu ho lam te leh rilru buaina lam nei ang chi te. Ahh enkawlna ang chi zawng zawng kha behavior health an ti mai a tiang ah hian a awm ve vek a chhungah hian tin helai hi ah lunch ka ei zawh hi chuan tah hian ah ka hun hman ve thin na deuh ber a nia ti hian kawngpui a ni nghal a ti hian a bengchheng ve em em mai a amaherawhchu Kan building a chung atang hi chuan ri hi kan hre miah lo ve thung a, amaherawhchu ti hian kawngka kan khar ping ve hle bawk an tia vui khu hi hmuh theih miah lo a, building chhungah erawh hi chuan vui khu hi chu a awm ve zel tho a, dawhkan vel hi an en ila ah a ngap ve tuar thei tho a ni, vui khu hi khawi tang e luh hi kan ti thin a, a mak em em mai a, ah building te kan khar nghet nghet ve viau amaw kan tih hian vui khu hi a lut thei tho tho mai a ni. Hei hi a building a ni a hei ah Barring Barrington tia keini Mizo tawng chuan Barrington kha khan ti deuh kher a an ni hian ba an ti lo a Bearing be tiin an lam ve thung a Barrington Health Centre an ti kher a ni an ni ho sap USA sap ho lam rik dan hi a dang em em mai a keini ho. Asian ho lam rik hian a ang lo lutuk avang hian awm hlim hi chuan a buai ve theih khawp mai a, kum hnih thum thleng hi chu a buai ve theih khawp mai an lam rik dan hi a en ang. Kan lam rik dan lan lo hre bik si lo a kan kan buai fo reng a ni. A kawt chiah saw sikul a ni a saw middle school a ni saw. Aw helaia lehkha in post hi hei kan. Hnathawhna hian eng eng emaw intihhlimna ang chi hian nei fo va tih hian a duh duh a tel thei a ni ta, 5K run walk an ti ta hetah hian ni 18 ah hian nei dawn a ni, September ni 18 an nei dawn a, duh duh a tel thei a ti khan intihhlimna ang chi te hriselna lam hian ngaipawimawh em em a, a chhungah hian an ti thin a ni, hei chu field ah eng a hmun hmun dangah an ti ang hei hi. Tuna ka hnathawhna hmun chhung vek a ni hei. Kawngpui tih takah motor hi a lun em em mai a, highway a ni lo zawk a, tuna mi hi chu kawng kawng pangngai kan ti mai ang chu maw tiang hi a ni a hei a lan dan hi helam hi downtown a hnai tep tawh saw ti lam heta tang hian mel sarih vel kal ilang chuan downtown kan thleng thei a ni downtown ah hi chuan building sang pui pui kha a awm ve leh thung a hei hi chu tlem a area fal deuh kha a ni hei hi kan hnathawhna building hei pawn atanga a lan dan a ni a hian heng lamah hi chuan ah thil company pawh ni se building pawh ni se hnim hi an ngaina an chei mawi thei em em zel mai ti hian tin parking inchuh ngai lo hi a nawmna em em pakhat a niin ka hria thenkhatah hi chuan parking kan chang lo ang tih hlauh hrim hrim a kal ngai a amaherawhchu a tam zawk hi hetiang ah hi chuan company eng emaw thil eng emaw an din tawh hi chuan mihring chauh pawh a ni lo motor thlengin parking hi duhthusam duh khawp a awm ang em tih hi anni chuan an lo dah sa vek thin a ti hian awmze nei takin inchuh buai ngai lo in ti hian parking pawh a awm thlap zel mai a mi kan tam chang hle pawn parking a daih lo a tih kha awm ve lem chuang lo a ni. A tawk tur ang chiah khan damlo chuti zat an awm chuan motor chuti zat awm thei ni tih kha an hisap thiam em em mai a. Tin emergency eng emaw awm pawh ni se parking buai hi a ngai lo reng reng a, a nawmna em em chu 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 pakhat a ni tel a. Tin hei a hma lam a nia hei aw a hma zawngin ti hian a lan dan chu a ni tihian hei hi kan huang chhung chu a ni ta heta tang hian aw an rawn lut a hei hi tuna mi hi a luhna dik tak chu a ni ta kawngpui atang kan kal a ti hian hei hi ka hnathawhna hi kan in atangin mel sarih vel chiah a nia ahh kawngpui eng nge highway ka la ngai lo a street pangngai ka la a minute sawm pakua bawr vel hi chu ka khalh vein ka hria motor in maw tah hian nitin ka han khalh a hei kum riat chu a lo ni ve der tawh mai Pathian zarah ama khawp mai han dam chuan kum riat hi a lo ni ve zung zung mai a hetah pawh hian hei tah hian an nichina mi tho kha a nia kawl tawng te lai tawng an tih ang chi te sap tawng te Hispanic ang chi kha awm vek mai a ni tah hian a chhungah a chhan chu a chhungah hian hetiang tawng tu tawka tawng let tu kha a awm vek avangin thil hi a remchang em em zel mai a a nawmna em em chu an ta ti hian hei hei speed limit hi sawm lek a ni hi eh muang changin a rawn kal hi het hengtiang resident area te hetiang reng reng hian speed limit hi an ngaih pawimawh em em mai a rang deuha kal hi chu an en vung vung mai a ni a an hmu mawl thei khawp mai tianga ih mi tiang tiang mi chenna huang chhung ang te hengtiang ah te Enge chak deuha motor han khalh ang chi te hi maw an hmu mawl thei khawp mai a, chuvang chuan a zahthlak thei em em mai a ni, muang chak kal zel tur a ni. Tin hei ahh hei ai tuna an tarna khi chu nia ih heti en chuan a hriat theih nghal mai a, amaherawhchu chu a tam zawk in kan chhiar lo leh thin a, WIC tih lai tak a saw ih ram dang atan chuan hriat a har mai thei a ih. WIC eng nge a tum tih chuan ih Women, Infant, Children tih na a ni ta. Nau pai te, nau nei tawh ang chi te sorkar hian an taksa mamawh tur anga a chawh na kha a ni ber mai, sorkar in a puihna a ni a. Amaherawhchu WIC kan tih ah pawh hian sum leh pai, income nei tha tan chuan an dawng vek chuang lo ta. Dam dawng thei tur chuan tlem zawng tinge income tam lutuk lo te a ni. Tah chuan USA hian income tam lo te pawn sorkar lamah benefit a tha ve leh thung ta. A dawng income tha ho hian an dawng lo ve thu. Chutiang chuan in kan inkar kha a inthlau lo a ni. Han chaw rual tak tak chuan income tha lutuk leh tha vak lo te pawh hi kan dawn zat hi a inthlau lo hi a nawm em em chu a nia. A man hla em em mai a ni hetiang ah hian han dam loh chang pawn tin tin medicare ang chi te medicare chuan medicaid ang chi te pawh ni se ah income a tlem chuan medicaid kan ti mai a sorkar in a min pui na kha tih ila kan sawi sual awm lo ve in enkawl na ni ber ang chu kan tiang kha ah income tlem te hian kan qualify tlangpui ta. Tichuan sum leh pai nei erawh chuan qualify lo amaherawhchu chu income a tam avang khan tikhan sorkar khan a rawn chawk rual leh hmak hmak thin a. He damdawiin ah hian ih Medicaid hmang ho hi an tam em em mai a, ih Medicaid kha a hlawk zawk a private insurance ai a chan chu sorkar ah an dil hmak hmak khan tiang ania vang khan ih company pawh hian hlawk a ti a Medicaid nei ho hi tiang chuan Medicaid nei hian tam em em a amaherawh chu Medicaid nei lo khan awm ve leh a ni a chhan chu a tam zawk tute nge tih chuan Medicaid nei lo chuan chuan ka sawi ang khan ah. Tlema income nei tam deuh te an ni chawk a, amaherawh chu illegal a awm kan ti mai ang chu maw, dan lo a awm ho hi an tam em em mai a, ih enge Latino kan tih ang ho Hispanic ang chi hian discount kha an apply chur chur mai a ni, chu discount kan tih pawh chu he Indiana state atanga ih grant an dawn a ni ta, chutiang chuan kawng kha a lo awm leh zel ta, damloh nikhua pawn ah. Discount kha level ah pawh khan A, B, C, D kha a awm a, A kha chu a tha deuh a tha ber an ta, B chu dawt chutiang chuan khatiang A qualify ho kha chuan ih dollar zali zanga dawn cent a tul pawhin level A an nih chuan ah medical ang chi thisen lak ang chi eng emaw khan dollar 20 vel khan an tling tla ve leh mai a ni, dollar 20 vel an pe a zo mai. Engmah nei lo tan kha chuan dollar zali nga sen hi a awl em em mai a damdawi enkawlna ah hian. Tin, ha lam pawh ni se, ha pakhat phawi tur pawn dollar 200 chuang te lo ngai ta, surgery a tul lo pawhin chutiang chuan level A an hmuh te kha chuan 30 dollar 30 an pe a, ha an phawi mai thin a, a hlawk em em mai a, khantiang kha sorkar hian a hre em em tak, khantiang hmangtu te kha tute nge i a tam zawk hi an hre vek an en thei vek a ni, amah a chhan chu thil kan han register tak tak hian he mi hi he dam he damlo hi. Ahh dan a awm nge ni, dan lo a awm tih hi a hriat theih nghal vek a, a chhan chu an information engkim nei a ngaih avangin sorkar hian an hre em em tho ih khantiang an ID expire tawh a ni tiang zawng zawng hi an hre vek ta ih amah chu engmah hian rawn sawi hran lem chuang lo a, an buai em em lo a ni ber in ka hria thil an tihsual loh kha chuan han action han lak kha an tum bik chuang lo a, man duh vek ni se ang chuan khang atang khan information an nei tha hlutuk ta kan hnathawhna atang ringawt pawh hian. He pa ID awm tawh lo, a expire tawh tih zawng zawng hi an nei vek a ni sorkar. Kan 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 damdawiina information kan neih zawng zawng chu sorkar pawn a nei vek tihna a ni ta. Chuvang chuan an chhui chhuak hneh sawh lutuk an duh chuan marawh chu khang ho te a dan lo a la awm ho te kha tikhan an benefit kha sorkar Indiana state ina a pek kha tikhan phal tak khan an eitir ve vek ta a ni. Tin naupang te te hian a awm teuh a sikul Kal an ni ve vek tho a, nu leh pa kha dan lo a awm pawh ni mahse an ni naupang pawh dan lo ang a la ni nain sikul an kal vek tho a ni, sikul khan kal tir ve vek a sorkar ha tiang khan a pui vek tho a ni. Aw helam hi hei ah hei te hi ih forest te ang a amaherawh chu a ni miah lo a ni hnung lawkah sawn in a awm leh vek a ni tihian hei hi kan damdawiin huang chhung chu a ni ta parking na hmun thi ti hian hei ah. A zau nuam ve tawk khawp mai. Tin, tuna kan ka thawhna bik hi Barrington Health Centre ka han ti a. Hetiang ang chiah building hi sawm chuang hmun dangah kan la nei a ni. Indianapolis ringawtah hian kan nei teuh va, doctor hian a awm teuh a. Tichuan, kan thawhna company bikah hian ha dental ang chi hi chu hmun li ah chiah kan hawng tawh a. Tin, manager pakhatin min awp a. Ih a tul tul na hmunah keini pawn kan va kal thin a ni, indeih loh changin hmun dangah te kan va kal a, amah chu helaiah hian zo hnahthlak an tam ber avangin keini ho kan kan kawp kan biak theih vek avangin min dah tlangpui ta chuan Hispanic an tam bawk a, zo hnahthlak leh Hispanic an tam em em a hetah hian chuvang chuan Hispanic tawng thiam ten hna helaiah hian hmuh awlsam em em zual ta a ni, chuan keini zo hnahthlak te pawn helaiah hian ih hna. Hmuh a awl a, a hnuaiah pawn thawk teuh a, mi paruk sarih vel kan awm tawhin ka hria, zo hnahthlak te chu he hmunah hian maw kan thawk nual tawh mai a ni. Tin, keimahni zo hnahthlak ho hei Burma atanga kal kan ti mek ang chu chin hi kan tam em em a, he hmunah hian he khuaah hian sing thum dawn kan awm tawh a, ah an tan chuan ih an business tha tak kha a ni tawh mai a ni keini ho hi. Chuvang chuan ih doctor ang dawn dawn te pawh hian awm tawh a, hetah hian chuan ha doctor hi ka thawh kan thawh kanah hian Kawl doctor kan nei tawh bawk a ni. Sap nikinah chuan i sap aiin keimahni lam leh nge Spanish ang chi te pawh hi lak tam kha an duh a, a chhan chu a tam zawk te an nih tlat avangin an sum la hnar a nih avangin hetianga lak hi an tum a ni. Hei thianpa pawla pawh hei haw a hman tawh a niang ka ring. Hello. Aw hman tawh e. Hei minute thum chiah duh tawh. Ka va phei dawn ni ka hria e. An rawn chhuak hman tawh a ni hi. Sap ho pawh an lo leh hman tawh a. Han han Zuala bye kai. See you tomorrow. Minute thum a la duh hei. Minute thum chiah maw duh tawh? Minute thum. Taliban news kha ka en a hei. Update nasa a hei an eng lo nasa maw. Awle. Enge hei a. Dawn che engtin nge awm dawn a. Aw awle hei hi hei he thutna hi a tangkai ang reng khawp mai hei kum riat ka lo thu ve ta der mai he thutna ah hian. Tin hei hi ka hnathawhna chu a nia hei hi ka computer bik a ni hei kan chhungkaw thlalak a nih hi hetah hian ka chhawp thin a sap ho hian min min en sak a tih hian min zawt ve laih laih a aw family hi chu dan a lo dang ta nupa fa te nena thla han lak hian a kan zahawmna te hi A ti nghet zualin ka hria, a mi pawh hian an zah deuh bikin ka hria anmahni sawi danah chuan. Tin, hei ka sirah chiah hian thianpa Paula kha a thu a, chutang tih lan tawng khan a nia. I pu thianpa Paula hi hre lo in awm mai thei a, tuna subscriber thar te zingah chuan lo awm pawh a ni maithei a ni, silai ngah deuh kha a nia hei. Amaherawh chu master degree sual chhuak tep tawh semester hnih chauh tawh i duh tawh. Semester hnih chauh a duh tawh, semester hnih a zawh chuan master degree USA a sual chhuak leh dawn der a ni mai a. Ani hian min kalsan dawn a hei kar khat vel tawh. Aw hetah hian hei Vacation ka la dawn hman lo chu. Hei Paul Paul PTO tih hi ani hi a chawlh hun tur ziak thlap a. PTO a la anga chuan a rawn lut leh zawk anga min bansan tawh dawn a nia. Tah hian hei computer pali kan hmu anga tih hian keini front deck a thawk kan ni hlawm a tihian mi pali te kan thawk a kan buai theih khawp mai a doctor pahnih leh hygienist pahnih a nia. A turu tak hi nei kan buai la chuan turu vut vut thei khawp mai tawh lo thianpa. Hei nia hei ha lem te hem ti lang la. Aw hetiang hei kan hrilh thin a ni. Aw damlo hi kan hrilh thin a eng nge tih tur tiang chi te i i sap sual deuh kha engtin nge i tawn ve chang khan phone ah hian. Hang kha chu nia i Experience tha tak a ni. I experience hi a dangdang awm ta maw? I thil hi a zir a zir chawp a, hriat te awm a, tawn phawt a ngai ngai a experience neih te hi awm a. Hetah chuan experience kim kan tawng a ni. Mi chin mi tin mi tang an tiang chu mi chitin an lo kal a ni. Aw. Dia i. Experience chu turu khawp mai tawng chi tin an hmang bawk sia. Le hei kan hnathawh chuan hete phone lut hi a turu khawp a phone hi lut char char a ti hian keini kan lo vuan a tan heta computer atang kan schedule a doctor appointment chu ti kha ti an ti an duh lo leh min an khum nghek a ti khian tawngkam chhe tin chi tang hi kan dawng nasa em em a ni tin kan kun ngawih ngawih chang hi a tam em em mai a ni a awl lo ang reng khawp mai a chang chuan keini. Clinic pali Clinic pali kan check kher a, clinic pakhatah doctor pahnih leh hygienist a chang leh pahnih pathum an awm a, a vai chuanin doctor pariat ang vel a ni. A chang chuan naupang doctor an awm chuanin a tlangpuiin pariat atang sawm vel hi kan check kher a ni khat a. Chumi phone call zawng zawng chu kan lo vuan ta. Keimahni pahnih chauh chu kan ni lo, hmun tinah mi pahnih pathum ten kan thawk ta. Aw, hei hi Pu Paula nen hian kan thu tlang a ni. Hei, kum khat chhung kan thu tlang a ti hian a hnungah hian sap ho emaw Spanish emaw an thu ve thung ta. Chutiang chu kan nia kan hna hi. Tin, kan information pawimawh lehkha paper zawng zawng hetah hian hei shared an ti ta. Hei professional ho in an buaipui ta, kar khatah vawi khat a rawn la chhunga lehkha pawimawh zawng zawng information pawimawh lutuk a nih avangin an rawn la chhiar thei tawh miah loin an ti chhia tih a ni. Hei secure lutuk, secure lutuk a an sawi a ni a, a pawimawh em em bawk a ni. Heng zawng zawng hi tun hma chuan paper kan hmang a file ang chi te tunah chuan kan hmang tawh lo va, ih tunangah chuan computerized thil eng emaw tam tak a nih avangin ah tam tak hi chu digital kan hmang hlawm a ni. Hei hi ka nupui fanau ka chawmna a ni a, heta tang hian share tur hi ka ngah khawp mai a, hnathawh atanga ka thil tawn ang chi tam tak Pathianin a min hriat tir duh ang chi te tam tak hi ka nei teuh a ni. He lam hi a rawn ti lang zuai la khat pa. Hei hi englo a hma te han en englo Hrilhfiah zuai lai hi Spanish tawng a nia, chuan hetah hianin tawng chi hrang hrangin a awm bawk a, tah chuan hei hi Kawl tawngin a nia, hei hi keimah zia a nia, hei hi keimah translate, hei hi Falam tawng a nia, ka translate a nia, aw translate, hei hi Sap a ni ve thung a, chuan hetah hianin Sap leh Spanish in tawi te kan ziak a lunch break hun ata tur chuan hei hi kut silna te ih covid lai hian sanitizer a nia chuanin hetah hianin hei eh ball pen reh reh hi hand sanitizer nena englo nena enge web nena tih vek tihfai vek tihfai hnu kha a ni ta maw sanitizers pen a nia hetah hianin an hman zawh kha tah hian an dah ta chuan hetah pawh hianin hmun tinah hian hei lehkha hi a awm vek a enge hriattir na ang ve ve maw. A tam khawp mai an hrilhfiah nghal chi vek chu ni lo vawi khat a, mahse hei damdawiin a ni ang em fimkhur a maw? Umm ka ang hmiang hei. Aw le aw le kal tawh aw tla hun tawh kan clock awng e. A ka hnathawh chungchangah tlem han sawi belh ka duh a, ka experience ang chi te in tana lo tangkai a nih palh hlauh chuan ka lawm dawn em a ka han sawi zung zung ang a. Le tuna ka hnathawhna ang hi taksa zawng chuan kan ha lo khawp mai a, amaherawhchu pressure hi a tam em em mai a ni. A chang chuan i misual deuh kan tawn chang te leh keimahni thawhpui te zingah pawh enga maw rilru hmanhmawh deuh tang hmasial deuh tawn chang hi chuan a chang chuan rilru hi a tawt ve thin theih khawp mai a. Mahni hmasial duh tan phei chuan a tih theih em em a, hmasial a piah piang hi an chhuak hma zel leh nghal a, chutiang dinhmun chu a ni a. Tharum han chet vak chi kha awm si lo a, tharum a che buan buan duh tan chuan thawh theih chi a ni lo a. USA ah hian a mak em em chu i sap ho zingah hian han thawk rei tawlh tawlh ila, sap ho hian an level ang vela kan nih ang hi chu min la ngei thei. Amar chu an level aia sang deuh dinhmun anga kan ding tur hi a tih theih miah lova, a thawk rei piangin sap rilru hi tiang hi ni maw ni kan ti zel mai ni. Anmahni tirhkah eng emaw an bawl theih dinhmuna kan din hian a nuam tawk tlangpui a ni. Inthliarna a awm lo tih ti mah ila ih an system ah hi chuan inthliarna hi chu awm lo ang a nia danah chuan amaherawh chu kan pianpui kan taksa kan vun rawng atang hian aah duh lo mah ila inthliarna hi chu a awm tho tho a tiang hian amaherawh chu tih lan ngam chi te a ni lo a tiang khan aah hnathawhna hian dan an nei tha khawp mai rule rule hi an nei tha em em mai a. Entir nan kan thawhpui te eng emaw hmeichhia te lo hmu ta ila a a ban a nghawng maw a taksa i taksa va mawi ve tih ang chi va chul ang chi te khan tiang kha i harassment an tia training te kan nei vek ta keiin hmeichhe nalh deuh eng emaw va fiam pah a nalh ve tih ang chi va dai ang hrim hrim ang chi te kha danah hian an lo phal reng reng lo a sap hi zalen deuh ang si hian Discipline hi a khoh lutuk a ni. USA ah hi chuan hei TV vela min lo hmuh dan hi chuan duh duh eng eng emaw ti mai, duh duh ti mai tih ang deuh ah hian zu te pawh duh duh huna in, duh duh na in duh duh huna duh duh anga chet thei ang tura heng ngaihna awm a ni TV atang hi chuan in lo hmuh dan chuan. Mahse a ni reng reng lo a, zu te hi chu tiang mai maiin ih duh duhna hmuna in theih reng reng lo kha chu tiang chuan strict em em a, a chu chu ka sawi tur a ni lova, ni dangah khan tiang lam kha ka rawn sawi leng a, a chuan hnathawhna ah hian ih kan hnathawhna ah phei kha chuan khi mi tam tak hi an hnawchhuak tawh a ni, an hnawchhuak tam em em a, an hnawhchhuah loh a, an mahni a chhuak tawp pawh hi an tam em em mai a ni, Pathian zarah kum riat meuh ka thawk hi ka inchhuak ru ve em em mai a, an ni ai ka thiam em tih lawna ka thiam lo, thiam lo ber ka ni, ih sap tawng pawh ni se an mahni ni chuan mahni pianpui a ni ta, an mahni kar chuan thiam lo ber ka ni ta, amah ka zir ka luh hlim pawh hian khawr em em a lut ka ni, an mahni nena han intehkhin tur chuan a zahthlak zawk a, chutiang chu a ni amaherawh chu tihian Pathianin min lo khawngaih a, mi ih pi te ti mai ang chu kan manager te hnenah te ih thu a lo sawi a. Pathian khawngaihna vang liau liau a hetiang ding ka nia ka lawm em em mai a, mi ho pawh hian kum riat lai thawk tawh engtin nge i thawh thei a te hi min ti ve thin a ni. Then chu thlahnih rawn thawk a ka zo lo ka tuar lo ti mai te awm thin a ni. Khan tiangah khan a sawi sen pawh a ni lo va, chuta ka sawi uar duh ber chu USA hian hna nikinah thlirtute hne zing atang pawhin i rawn la kal lo ang tih a sawi thei lo. USA hian chuan a awm tawh te pawhin min lo thlir pawh a ni maithei. I USA hna kan thawh hian kan thawhpui te hi kan nupui pasal anga kan en thiam a ngai. I kan nupui te kan kher ang chiah khan kan thawhpui te pawh hi Kan care thiam ngai amaherawhchu chu in care tih ah khan a ni lo zawng lamah chuan min lo ngaihsak lo ula khatiang kan ngaih pawimawh kha a pawimawh em em a ni. A chhan chu kan kan thawhpui te ber nena kan intih lungawi loh veih chuan kan nupui fanau te chawmna a ni. Nileng hun kan hman tamna zawk a ni si a, kan nupui te ai kan awmpui tam mah mah zawk a, chutiang chu a nia vangin USA ah chuan nupa hnathawk tan phei chuan ih hei kan thawhpui te hi kan awmpui tam zawk a ni, kan chenpui tam a, chuvang chuan nupui pasal ang chiah a kan hnathawhpui te hi ih zah thiam pawh a tha a, duat thiam pawh a tha a ni. Tichuan duat thiam ah pawh khan a limit kha awm se ih nakin zel a in hmangaih eng emaw mihring mihrinna atanga inngaihmelh ang chi khantiang duh theihna ang em em a i inhmangaih ni lovin induhsakah pawh khan a chin tawk kha chu hriat mi pangngai tan chuan kan hre thiam mai ang a, chutiang khawpa pawimawh a nia kan thawhpui te. Mi thenkhat hi chuan na thawhpui te mai mai alawm han ti ang i enge a run dal tawk a han hmangaih der te kan ti ang, han zah der ang chi te kan ti thin a, amaherawhchu chung chu kei chuan Kan hnathawhpui te hi kan nupui pasal ang deuh thaw kan ngaih pawimawh ang a ngaih pawimawh thiam hi a tha em em a. Hnathawhpui tih ah pawh hei a chhung lama thawk te a pawn lama thawk te kan awm nual ta. Kei chuan kan thawhpui ber kan sir a kan thawhpui ber kha a ni. Hei he video ah chuan i pawl a kha a ni ta. Pawl a lo pawh kha midang kan thawhpui teuh ta. I sap ho mi pali kan thawk ta front desk ah khan. Khatiang kha anni pawh ka nupui Anga ka ngaih pawimawh anga ka ngaih pawimawh thiam kha a pawimawh em em a, chu chuan rei a daih thin a ni. Tin, tangma sial te hi chu i mihring pianpui atang tangma sial hrim hrim hi kan lo awm bawk a, chuan i khatiang zawng zawng kha tih lan theih miah loh turin dan hian nei tha em em mai a ni. I USA chuan system leh rule hi a tha em em mai a, chutiang chuan duh duh atangma sial theih pawh a ni lo a, amaherawhchu i Kan thawng chiat hei team work an ti nana mahni chauha thawh theih a ni lo reng a, team a thawh a ngai thin a nih avang khan i thahnem ngai leh i tlawm ngai hi chu a hriat tho tho a ni, a ruk hian a hriat tho tho a. Amah chu eng pawh ni se khan tiang thawh ho na pawh khan a fel leh fel lo chu an lo awm thei ta, a fel lo ber kan thawhpui a nih pawhin tlawmna kha a ngai ni. A thawk tam ber nih kan tum phawt loh chuan i kan thawhpui te phakar ho te kha keimahni atangin enge hmuh tur an nei lo. Anmahni anga kan phakar ve kan chhan nghal mai chuan thil a tih tak tak theih lo a ni. Chuvang chuan a thawk tam ber nih hian tum phawt ila i a thawk tam ber kan nih na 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 chuan khua a rei a, anmahni pawhin min lo zah ru tawlh tawlh a tikhan a dan alawm tihna kha awm a ni. Amaherawhchu a Chhe zawnga nge mi chhawr chak zawnga i advantage lah kha a awm ve theih bawk khan tiang kha pakar tak tak a awm ve thei a, amaherawhchu chu khua rei hian a Pathian Pathian lam en tlat chuan hna Pathian hian hna a lo thawk zel a, amaherawhchu dan ang en tlat chuan e hepa hian ngawi teh hetia ka tih chuan a zawng chhang tih te kha awm ve a ni, kha kha khawvel dan a nia, amaherawhchu Pathian lam kan hawi tlat chuan kan thil tih kha Pathian duhzawng a ni em tih kha a ni. Pathian duhzawng ringawta kan focus theih chuan Pathian hian i kan thiante hnenah thu a sawi thin a ni. Chu chumi kal tlang chuan Pathian thu hi kan lo sawi thei a, keimahni chezia atangin Pathian thu hi kan lo sawi thei reng tih hi ka hmu chiang tawh em em a. Tin, kan thawhpui te tam tak hian enge hei Sunday ah enge weekend ah enge in ti a thei kan inhmuh hi chuan Weekend in hmang nuam em? Tih ang hian aw ani chu chah kan kal a party ah kan kal tih hian i tlangpui ta kei keini ho hi chu Sunday ah chuan biakin ah kan kal hla kan zirtir a chutiang chutiang ka inkhawm tih kha ani avang khan hetiang a hei a kum te han thawhpui kha chuan min hmuh dan kha dang em em a keini chu kohhran biakin a kal thin ani maw tih kha ani ta a ni. Kohhran a kal thin biakin a kal thin tih min hriat A rei a rei a rei chuan a ruk a min en san hei awm tho tho a, ih anmahni kan thawhpui te pawh Hristian deuh vek thawn a, Hristian lo pawn awm teuh tho a, amah rin chu kan tiangah khan Kohhran biakina kal thin kan nihna hi min hmuh dan hi a dang thin a ni, kan titi chin tur pawh hi ih a dang em em a, Bible eng emaw chungchang han sawi deuh chuan e amah hi zawt rawh hi mi rawn ti ve thin a, tiang khan kan lo hre tak tak der chuang si lo, amah erawh chu kan tiang lamah chuan amah hi zawt rawh hriang tiang khan tiangah khan a chan chu rawn Tur chinah khan min rawn thliar hrang thiam mai. Chu chuan aw Pathian hna Pathian rawngbâwl kan tih te hi i Bible sang taka zir pawh a lo ni lova, mawl mang taka kan nun nena kan thawhpui te kianga kan lo awm hian i mawl mang tak pawhin Pathian thu a lo sawi theih dawn ni maw tih te ka hre thar zel a chuan i an harsat eng emaw chang te min tawngtai sak rawh te an ti thin a, a mak hi ka ti thei lutuk a, tawng min tawngtai sak rawh an ti an mang an cham hian hrilh thin theih a mak hi ka ti ve thin a. Midang hnen hian lo sawi vek tho nge chu ka hre lo a, khan tianga i min lo tawngtai sak rawh aw, chutiang chu te tulai kan boruak a nia tiang chu ka pasal nen tiang chi te ka han dawng ve nawlh thin te khi a ka keimah zawk hi ka zak thin a, i Pathian hnenah ka lawm lutuk he chuan chu ka mittui tla leh kauh thin a ni. Ka Lalpain ti hian min ti hian maw Lalpain thu a lo sawi theih tih kha a ni. Chuan chu Khan tianga min tih chhan pawh keimah tlinna pakhat mah awm chuang an ni ai engmah thiamna ka nei bawk si lo. Hnathawh ni se an ni ai ka khawr a, tawng ni se an ni ai ka khawr vek a engmah kha amah chu lehlamah khan Pathian thil tih kha mak tak tak hi ka dawng nuam mai a. Ka hnathawhna ah sawn i nitin hi i Pathian thu avangin ka thih ngam hi a ngai thin hi ka ti thin ta. Customer sual deuh deuh mai phone atangin min han au khum a sap tawng keinin anmahni angin sap tawng kan lo thiam lo a. Kan awphawi te an han ngaithla a, anmahni accents a ni lo tih hian hriat chuan khan tianga min ti duh hian awm thin mai a ni. An duh ang an rawn sawi a, kan lo tihpui tlin thei loh chuan in manager ka be duh an ti an ang rep a, tawngkam mawi lo tinreng hi kan dawng thin a ni. A nuam lo thin em nia chang phei chuan nileng a ka rilru nawm loh chang hi a awm thin a ni. Chungte vang chuan a rilru hah vawng vawng chang te pawh hi ka nei ve thin a, amaherawhchu Nitin ka tlawm ni apiang hian, ka tlawm theih ni apiang hian ka lo hlawhtling thin zawk hi lo nia. Ka ngaihtuah let leh thin a, ka inngaihtlawm ni apiang hian ka hnathawhnaah hian ka lo tluang a, aa mitmei tha te ka lo hmu zawk thin a. Ka dik thu leh ka thiam thu ka han sawi ve chang hian ka che sual ziah a, buaina a lo chhuak fo thin a nia. Chuvang chuan aw Pathian thu hi, Pathian thu kan tih hi mahni thiam thu sawi a, Sawi zuah zuah a lo ni lo va, tlawm taka i mahni engmah lo kan engmah kan ni lo, Pathian vang zawk a ni, Pathian puihna atang chauh lo chuan engmah kan ni lo tih zawk leh midang a sang zawk a hmuh theihna khan tiang thlirna ka neih a piang hian ka che fuh in ka hria a, lawmna thar hi ka nei fo zel a van mak e ka ti thin a, vawiin hi chu ka van hlim e, ka rin ai ka van lawm e ka tih ni piang hian i Pathian hnenah Ka thiam loh zia, ka tlin loh zia, ka hmuh ni, ka sawi ni hi a ni zel mai a. Chu chu Pathianin ka hnena a inchawimawi dan a lo ni zel hi a mak ka ti a. Khawvel te ngaihdan hi chuan a inling let thawk ta. Khawvel mite hmuh danah chuan kan thiam thu han sawi a, chumi chumi a thiam dan te an degree hmuh tawh han sawi ang a, khatiang a insawi thei ang te, khatiang zawnga miina an lo hmuh chuan min ngaisang deuh anga i Min be tha deuh ang tih ang kha a awm thin a ni. Amaherawhchu Pathian thuah chuan kan tlawmzia kan inhmuh a, Lalpa thatzia zawk avanga i hetianga ding chhuak thei kan nih tih ka hriat chhuah piang hian hnathawhnaah hian thil mak tak tak ka beisei loh hi ka hmu fo thin a, fakna te hi ka dawn chang te pawh hian fakna ka dawn chhan te ka ngaihtuah leh leh thin a, ka tlawm ni hi a lo intlangpui a ni. Pathian thu ah ka lo ka in surrender theih ni an mahni ai zawk a i ka thiam lo a ni leh hei tawngkam tlawm zawk ka tawng chang hi a lo ni fo thin a hei vang hian aw Pathian hi a nung a ni Pathian hian thil a ti thei a ni i kan thawhpui te kan thawhpui te hnen hian thu a sawi hle mai tih hi ka Pathian biak hian min phatsan lo a ni tih hi ka hriat hian a ka lawm em em mai a tuna ka hna ang te pawh hi keimah thiamna atanga luh chi a ni lo reng reng a. Hemi chungchang hi chuan ka sawi tur hi a tam a, ama rawh tam tak ka sawi chuan chapo nih te a nih theih dawn a, chapo anga min ngaih theihna tur te a awm a, hemi chanchin ka sawi hi chuan ka sawi thui lo mai ang a, ama erawh chu ka han sawi duh tak a chu hengtiang hna ka han thawk ve a, mi tan chuan ho viau mahse keini tan chuan a har em em a, tling lo inti chung chunga thawk ka nia, chu ta kara kum riat ka han thawk hi Lalpa ka fak meuh a, Lalpa hming chauh fakin awm rawh se. Amen.